Zawhna le Chhanna kan kam halanga star question number assembly le pakhatna Zawttu member Zawttu Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga awlsam Speaker kanome. There's on a star question. School Education Department Changtu Minister Zomtak Dr. Lalramliana min chhan atana ka zona pakhat na chu kum sangni somni pali a higher secondary school Zirtirtu Transfer TA vang ni ti ka zona pakhat na nia apani na chuan kum sangni somni pali hnulama transfer travel allowances atan hian engzat nge senani ti ania hemi hianin higher secondary school te high school te middle school le primary school zongzong huap ania chu ka zona nia speaker le Zawhna School Education Department Changtu Minister Dr. Awlsam Speaker, Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga Zawhna Zona Chhanna chu engtikah ni apakhatna sanghi som kum sanghi somni pali higher secondary school Zirtirtu Transfer TA vang ti Chhanna chu School Education Department lampang le Samagra tanga chhan ngai ania Directorate lamatang chuan aizole lunglei pona higher secondary school Zirtirtu in dai lo na lian tak awma wangin she tak chunga son an ni tinia Samagra shiksha lamatangin Samagra shiksha hnuaia kum sanghi somni pali chung khan Zirtirtu sompariat transfer ania heng Zirtirtu transfer te hi Zirtirtu bang ta te mun ruaka transfer anon di lawang te le mutual transfer anon di lawang transfer te anni tina zawna panhina kum sanghi somni pali hnulama transfer allowance engzat ti chu kum sanghi somni pali hnulama transfer travel allowance atan chengnoi za somruk paruk singni sangkhat zanga somruk pariat sen ani to a ta hian higher secondary school a noi somthum pathum sing sari sangli zanga somni high school a noi somruk pakhat singko sangkwa jani somnga pariat middle school a noi somthum pathum singni sangli zariat somni primary school a noi somthum pasari singni sanghi zakwa somte ani le Zawhbelhna Zawttu ni tu Lieutenant Colonel Lalhmingthanga awlsam Speaker ka Zawhbelhna chu tuna kan shela khan higher secondary school a Zirtirtu son chote una chana kha in dai lo wang ti kha kan shita chu ti chuan engtiang chi in nge Zirtirtu te anin dai lova post vacant engzat nge ti min hril theim ti ani se panhina chuan Zirtirtu transfer a TA a sen atam chhan hi engeni ti kha Zawhbelhna ni speak le Zawhbelhna Zawttu member Zawttu K Hrahmo awlsam Speaker kalome Zawhbelhna chu middle school high school higher secondary school upgradation order hi tumna hi chhuah ni lo wa hi a chhuah don to ngem an vai somnga le panhian in ka ria he April ni khat atingin school tan to tur ni sia upgradation hi an hak thup to sia he hi a chuan hai thengem tikha ka Zawhbelhna nia le Zawhbelhna Zawttu member Zawttu Lalramliana awlsam Speaker ka Zawhbelhna chu Education Minister min chhan tan Samagra shiksha hnuaia thawktu dahngheh tumna kha engtinge nita zel malak zui zel aniem enge thlenchin ti ka zawta tin ka zawna pahnina chuan school upgradation chungchang khan abi takin provincialized kha an omdon time school provincialized omdon time ti kha ka Zawhbelhna ani boke le thenga Changtu School Education Changtu Minister Dr. awlsam Speaker, to Clement Lalhmingthanga MLA Zomtak Zona nei tu ina zona kan changma sa anga higher secondary school kan sarkar tir khan higher secondary level a hen Zirtirtu kanin dai lo na sakhop maya Zirtirtu somnga bor vele in dai lo anga ngai kan ni a sarkar ma sign SCDP in
thiang ang lo no khata ACDP top ta sia chu an no kha kan an dila a transition period kanom ta ka wangin school kalangai box si kata khan awmang ang hi ison chuak phot mayang ti in kan han in ruam han ta a hriom khop maya minisan tan chuan amaro chu aizola kan lo in dai dewa lungle kan lo in dai dewa mundanga anin dai si lawa kamala nagara te na thial te chi sang mun sang an kal alungaia Zirtirtu sumnga don kha kan in sonani aizol le lungle tangin chuan po speaker anhnuaia azona a chhan le na zona panhi na chhan na ninghal ta sila khang ho te kha Zirtirtu senior tak tak aizol lungle la chu san lo te thoti ra tang kum som hi priat lo om to te thian te voi li voi nga in son to hnuaia po lo om ngat ten ni hlomani kanwa soi sele tina ne lovin then khachu school ta na tangkai em school father school mother ti hialan ko te an lo ni an thiam na te le school ta na anin man na te kan ngai pawimawh bok sia chuta chuan casual teacher la phalna kan an nei le ta heti ni chuan heng kan Zirtirtu son chhuah te hi la let le ila anom na hun ngaia arem chanda nang angin ida le tang ti in kan la let le higher secondary Zirtirtu role group A officer role son le na chuan sum sen tamlo thei lowa steng chuan TA po hi aron chhota ani tin po speaker nichina ka chhanna pakhata khan atam viang maya vaibel chek khat chuang ania kan sarkar kumtira khan Zirtirtu te atheng anga semrol na kan bea anin dailo na da itumang kan hantia kan handa hlom akumtira chuan high school apo noi somli pakko vel kan sen line sang hi somhi panga chuan noi som pani vela atla thato tin Zirtirtu theng khathi tuna heng kan en chiang me ka transfer deal college apo lo ni thawa amaro chu kan transfer ta ka transfer TA lo deal le chong an mani transfer an deal nge aru ka TA lo deal le chong lo pek palte kan nei ni ti kan mu chu chung te po chu kan endik zel do na transfer TA chung changa hian an deal nge an deal nga kan sona transfer TA lo deal le si anomani chuan kan thing let liang ti kha kan soitel le du tin po speaker Zirtirtu kan in dai lo khop maya kan soitel lok tu chu tuna han middle school hian za somli pahni in kanin dai lowa vacant post chu po chu casual teacher le MR te lak bel vekin sanction post atang te in kanin dai lowa high school po za som thum panga point pali pakhating kanin dai lowani vacant post atanga sanction post atanga post kan tho kha anghet contract MR le casual teacher bel khom vekin chuti chung po chuan kanin dai lo khop maya primary school ero tun hai hanjani somthum pali kan hanin la chumi chuan kanin dai lo na tam tak min phusru a sanction post atanga te chuan zan hi in kan pel to ni amaro chu a data in chuan school kan nei za atanga te chuan heti chung po hian school tina mi pali klinglo set kanin da thei chawa middle school a phei chuan panhi point pakwa pariat ani mi pathum angina ngai thea school tina pathum vel in da thei chok kan ni tin po speaker Zawhbelhna chu Zirtirtu in dailo na chungchang ron sot boka Samagra shiksha school ho hi Zirtirtu pahni manga hon an ni hi member te po hen kan ni hriat puyangai khoping ka hria chumi tang chuan min lo son chhuah sak ti te kanin dailo lutu Zirtirtu pahni chawan om ti te lo oma Zirtirtu pahni kha an bul tran na ni ti kha kanin hriat puyangai Zirtirtu min sanction bel to silo khulamin Zirtirtu pahni khan primary school and enkola sarkar school in dailo sarkar school achia ti te po thil om tak po ning ka hria chu kan hria tangai ti kha kan ta lang tel du lower primary school ti kanan soya Samagra shiksha chuan heta hi chuan kanin dailo tak zeta chuti kar chuan tu tenemo an lo son chuak vele box sia kan sarkar po kan
in la chuak tho sarkar masa tang toin in lak chu tam taka oma chu chen in dai lo na ati sang le zola MLA te po kan boi pha viau ani ti kha kan ta lang le tu atin hemi chung changa chuan atop nan headmaster hi primary school a hen za somnga pariat post a olani kanin dailo tak z school pahni daila pakhat akha headmaster nei lo thapang kan ke po minister kania ka biela son headmaster primary school le middle school a kan kim big lo ni tin middle school a hian za somnga pahni point pasarin kanin dailowa school middle school pahnia khan pakhat zel headmaster nei lo kan nia khotlang kan tang thina MLA te po kan tang viau na kanin dailo tak setani ti kha kan ta lang tel ani tin K Hrahmo MLA Zawhna Zawhna kha upgradation order in tinge chuang ti ania sarkar changa phalna kan don vele hi chu kan ti feldona by circulation in pasani to a provincialization pu Lalramliana pu pa puya MLA Zawhna nen khan chang kop ta nga lela upgradation a hian provincialized tu ra chu sangni somni pathum le tundin muna sangni somni pathum rules sa upgradation rules sa atling te kha kan da don ani sangni somni pathum a han lo la tling chi lo po ni sela humanitarian ground te po niang chu sangni somni paruka he an lo tling chho to ni chuan provincialized mai tur kan ti azat chi chu ka soi sol ka lawa ka soi chi thela tan lekha chu kan nia en chunga rei deulek mai the nak tu le kan wain up dona azat chu chi takin kan in sil theyang atlem lem lawani ama ai khan atling sim sim ma chu higher secondary chu an telveka sompan hi ania high school a khan somthum borvel chu ning ka ria soi sol ka lo wang middle school kha panhi chau kha anu atir kha chun an tlinga pali ni taing ka ria anu atling ta chu achi soi sol ka lo wangin ka soi thei lawa amaro chu somli le ti bor chun ni ti chu ka chhanna ni ta sela tin lam sam grani nei ta kha order kan ti chuak to kha chu website a school education website a pom mu thei tonga chu pu speaker ka chhanna ni ta sela provincialization ba ka hian pro adopt ti kha oma kha rules thar manga ti nga yo oma dan in a phaltak lo wangin akal zel turanga rules thar kan boi puya tun sesana po hian ron leitum ani chuan samagra shiksha chungchang dahngheh Zawhna kha pu Lalramliana MLA Zawhna ron Zawhna kha malak mekania report pek kani to DPNR kan thelu to anin an scrutinize sa eta hian special education teacher ho kha DPC le khatianga qualified thopan ni wangin ani kha number 1 a khanan omdeu ning ka ria chumia chuan Zirtirtu ho hi DPC lo advertise lo tu te mon vazinna anan campaign ani hi da nge ni mero se da ve ni mero se antian lo in la adik tak chon pu speaker sani som panga khan SPD Samagra SPD na arem chanda nanga alorot ve theina kha executive committee kha chon phalna pe 2019 a khan rules thara oma rules tharin ama rules kha supersede de 2019 nuwa SPD na ama thuwa alorot DPC po nilo advertise po nilo interview po nilo khatianga written po omlowa anla khawa khachu an chungchang po DPNR hian an ngai tua an lu hai viau ni rules thar hnuaia chuan SPD khan ada theimia lawani executive committee order thar po omlowa stiang chuan category khan ni thumli nga borvel hi kan ne kan ril ru ha khop maya mi sanga le zarup samaga shiksha hnuaia thoka hian advertise thlapati hi chu ka soi sol mai thei amaro chu mani ti kan staff ten an soi chun sang khat pon thling do nem ni an tia chi sia ta hara tiang kan thelu droya DPNR lampanga stiang chuan DPNR ina min en puya ma min la pui turing kan thelu ani kalome